Kum 2021 a lo inher chhuak a, khawvelah chanchin ngaihnawm loh tak tak hriat tur a awm leh ta nual mai. Chung zinga thenkhat te chu tun tumah hian kan tar lang dawn a ni. Kum 2021 January thla laihawl vel khan Andhra Pradesh thingtlang khaw pakhat Madanapalle Chittor ami nupa te chuan an fanu nula pahnih te chu Sakhuana an puithuna a thlak tak avangin an tihlum ngawt mai a, tualthah thubuai siam saka man zui an ni. Hetia mahni fahrin ngei mai te nunna an han la ngawt mai hi thuneitute hmaa an sawi dan chuan an sakhaw zirtirna a an rin dan angin inthawina atana an hlan hian nun tha leh thianghlim zawka pian nawn lehna Satya Yoga chu a rawn her chhuak ang a, darkar 24 chhunga an rawn pian nawn leh nghal an rin vang niin an sawi a ni. V Purushottam Naidu leh Padmaja te nupa chuan police te chu zan khat chiah hun min pe leh ula, an nunna hi a lo kir leh em em ang an ti a, an puithuna thil chu a thlen dik ngei an ring tlat mai a ni. Anni chhungkua hi mi lehkha thiam tak an ni hlawm a, an pa ber V Purushothanam Naidu hi college pakhata chemistry subject associate professor a ni a, a nupui Padmajai hi mathematician niin IIT zirlai te tan private coaching a kalpui thin bawk a ni. An thah tak, an fanu te pawh hi lehkha thiam tak leh hmabak eng tak nei ve ve an ni a. A upa zawk, Alekia kum 27 mi hian Indian Institute of Forest Management, Bhopal atanga MBA zovin Civil Service exam turin a inbuatsaih mek a, hripui leng mek avangin an in lamah a rawn haw lai a ni. A nau zawk Sai Divya pawh hi BBA zo hlim niin music lam a zir leh mek bawk a ni. Hetianga chhungkaw lehkha thiam leh dinhmun zahawm taka ding ni si, mawlmang taka an che ta mai hian mi mak tih a hlawh hle a. Rilru lamah chian lohna an nei em ni tih chu zawhna chhan harsa tak a la ni rih a ni. An thenawmten police an hrilh danin Naidu-a te inchhung atang hian nili chhung bawr vel chu thawm mak tak tak an hre thin a. Chanchin ngaihvena an han zawh chian lahin Naidu-a te nupa chuan puja eng emaw an buatsaih avang a nih thu in an chhang mai thin a ni awm e. January ni 24 Sunday zan dar a kua vel khan Naidu-a hian a thian pakhat chu phone in a bia a. An fanu te chu an Pathian tan halral thil hlanah an hlan thu a hrilh ta mai a. Ani chuan rang taka police te hriat tirin an in chu an pan ta nghal a ni. Police an va thlen hian he mite nupa hian luh an lo phal mai lo va, inthawina an nei laklawh avangin chim buai an duh lo niin an sawi a ni. Mahse, police te hi inah hian an lut lui a, inchhung chu a lo hnawk nuai mai a ni awm e. An fanu pakhat zawk ruang chu an chhuat laiah a lo let reng mai a, a pakhat zawk pawh chu an inchunga room pakhatah chuan thisen nena inchiah piah nuaiin an va hmu ta bawk a ni. An ruang atanga a lan danin an fa u zawk chu a lu-ah dumbbell hmanga vuak nia hriat a ni a, a nau zawk chu thir zum trident hmanga tihhlum ni bawkin a lang a ni. Sakhuana thila an puithuna at thlak tak avangin hmabak eng tak nei an fanu duhawm tak mai pahnih te chu an chan ta a ni a, khuareiah an la na hle ngei ang le. Thinrim khaw hmu lo leh insum theih loh luata thil pawi tak thleng in tar lang teh ang. Nu pakhat chuan a pasal leh hmeichhe pakhat mu dun lai thlalak a hmuh avangin a thinrim insum zo lovin a pasal chu chemtein vawi engemaw zat a vit hrep mai a. Mahse, chu thlalak a hmeichhia chu tu dang ni lovin amah ngei a ni tih a inhre chhuak leh si a ni awm e. Mexico rama cheng Leonora R tia a hming an tarlan hi tualthah tum thubuaiah man a ni a. Hetia chet chhan an han zawh chuan a pasal phone ah a pasal leh hmeichhe pakhat khuma an awm dun lai thlalak a hmuh avanga thinrim insum zo lo a nih thu a sawi a. A pasal pawh hi insawifiahna hun pe lovin a thinrim em avangin a vit ta nghal chiam mai nia hriat a ni. Mahse, thlalak an han en chian chuan a pasal awmpui chu hmeichhe dang ni lovin amah ngei a ni leh zawk si tih a hre chhuak leh a, duh aiin a kut a lo rang hret a nih hmel hle. He nu, a hming Leonora R tia an tarlan hian a pasal chu a thil hriat sual avang liau liau leh a insum thei loh luatah a vit hlum lo chauh tihna a nih chu. Report an dawn bawh zuiin police te chuan Kazema Sorona hmuna Leonorai te inah chuan an va kal a. A pasal Juan chu thi hnuangin an va hmu a, a malpui leh a ban velah chuan vawi tam tak vihna hnu hma hmuh a ni. Hetia a pasal phone a hmeichhe pakhat nen an awm dun lai thlalak a hmuh hi a pasal hian a ngaihna a hre lo hle a. Insawifiah tuma a pan hnai chu a lo vit ta nghek mai si a. Rak chel chulin an insual buai ta a, a tawpah a taksa pawi lai a vih fuh hmain engtin tin emaw Juan-a chuan a nupui chemken chu a chhuhsak thei ta hram a ni. Tichuan, thi hnuang chungin a thlalak hmuh ami chu amah, a nupui Leonora-i ngei a nih thu leh an inngaihzawn tirh lampanga an thlalak dun kha a nih thu a hrilhfiah ta a. Leonora-in an ennawn leh chuan a hre chhuak leh ta uai uai mai. Kum engemaw zat liam tawh ami a ni a, a hun a lo rei deuh tawh avangin a ni lah a lo la cher si a. Makeup te a hmang bawk nen, amah leh amah chu a inhai thu sawiin a insawi thiam nasa hle a ni. A thik thu chhiat luatah Leonora-i chuan a pasal chu a that lo chauh a, tual thah tum thubuai a awrh phah ta a ni. Episode hmasa lama nupuite lu bung khai chunga khawlaia kal kual kan tarlan te ang deuh bawk a nun rawng leh tual thahna rapthlak a thleng leh ta tlat mai. Ukraine rama mi pakhat chu mihring lu bung khai chung leh a nghawnga mihring ril zam nuaiin khawlaia a kal chhuak hmuh a ni a, rang taka man nghal a ni. Dmitry Ponomarenko kum 30 mi hi a apartment atanga lo chhuakin thisen kai hnuang leh mihring kaw chhung a nghawnga inzam nuaih a hmuh a ni a, mi lu a khai bawk a ni. He tualthat turap awm tak hi saruakin Eng thawl hmel zetin an inkawt thutthlengah chuan meizial a lo zu khaw tulh tulh mai a. An thenawm hnaia lo hmutute sawi dan chuan hetia mei a zuk zawh hian khawlaiah hian kal kualin a pa lubung a lek kual vel a ni awm e. Rang taka police lam hriattir niin Ponomarenko hi an man zui ta nghal a ni. An va man lai hian Ponomarenko hian an inkawta car lo inhung chu A lu in a lo tauh chawrh chawrh mai a, a rilru a fim lo hle niin a lang a ni. Police te chuan Ponomarenko-a hi a in an dap sak nghal a, inchhungah hian mipa ruang pahnih hmuh a ni. Ruang pakhat zawk hi amah hringtupa kum 53 mi Igor Ponomarenko lo niin khum pakhatah a lu tan bunin a lo mut a ni. A pakhat zawk hi An chhungkaw thian hnai tak Alexandra Damchenko kum 32 mi niin an choka chhuatah chuan a kaw chhung hai lan vekin a lo awm bawk a ni. Mitria hian amah hi an biak loh Pathian niin a inchhal a, heng mite pawh hi a tul vanga that a nih thu a sawi bawk. Ponomarenko hi mi pahnih thah thubuai siamsak nghal a ni a, thiam loh a chang a nih chuan dam chhungin lung inah a tang dawn a ni. Mitria hi hetia pawi a khawih hma ni chiah hian a thawhna hmun Duke Hotel atangin ruihhlo khawih thin a nih leh a awmdan mawi lo tak te avangin ban a lo ni chiah bawk a, a thubuai hi chhuia ngaihtuah chhoh mek a ni. Turkey rama Konya cheng Ali Ay kum 28 mi chuan a nupui Rukiye Ay kum 23 mi chu tui zoin a leih chiam mai a, thuneituten manin thubuai an siam sak a ni. Hetianga a chet chhan nia an sawi dan lah a nupuiin tuk thuan ei tura a kaihthawh chu a thinrim vang mai a la ni zui a ni awm e. Ali Ay leh Rukiye Ay te hi kum nga lai innei tawhin fanu naute pakhat an nei tawh a. Chhungkaw hlim tak an nih tehlul nen, January ni nga 2021 zinga a nupuiin a kai tho zet chu a tho fuh lo hle nge ni. A hmuh remchan hmasak ber tui so chu chuhin amah hmangaihtu leh a tuk thuah nei tur lo siam sak a, lo peih sak diamtu a nupui duh lai chu a leih ta nghek mai a. A nupui Rukiai ai hi lo inveng hman hlovin a lo hnungchhawn hman a, a hmai tak kang lovin a hnungzang erawh a kang nasa hle thung. A nupui hian a sawi dan chuan, A ei chak zawng tak mai ka siam sak a, surprise tumin phur takin khumah a ei tur hi ka chawi phei a. Mahse ka han kai tho chu a thin a ur ta em em mai a, min vin hrep avangin ka keng let leh ta ringawt a. Ka fanu nen chauh chuan tuk thuan kan ei ta a ni, a ti. Hetia tukṭhuan an lo ei lai hian pa ber tho fuh lo leh muhil tui lai kaihthawh chu a la inbengdai thei tlat lo. Thinur takin choka lam a rawn pan sawk sawk a, a fanu naute hmuh lai chuan a nupui chu a kawr nghawng atangin tui sovin a leih ta nghek mai a, a t-shirt huh zawr chu a vunah a bet zui bawk a, a hmai lama a leih hmain a lo insiam rem hman hlauh va, natia tlan chhiahin a leih bang zawng chu a la theh zui hram a ni. Chu chuan a fanu ke pawh a per nghe nghe. A nat em avang chuan a awm dan pawh a hre mumal lo hial niin a sawi a. A fanu Terry leh a pasalin a sama a rawn kek a, bathroom a hnuh luh lai chu chiang lo ruaiin a hriat thu a sawi a ni. A fanu Terry chuan chakna a pe hram hram niin a sawi bawk. A pasalin phone call lo kal a chhan lai chu remchangah laiin pawnah a tlan chhuak thei ta hram a. An thenawm te inah tlan lutin anni hian police an ko zui ta a, a pasal hi an rawn man ta a ni. A taksa, a bikin a hnungzang, a kawng bawr leh a ban vel te chu a kang nasa hle mai a, rang taka damdawiinah hruai niin enkawl zui nghal a ni. A pasal hi ni rei lo te hnuah bail a chhuah tir a ni a, sawisel a hlawh nasa hle. Rukie chuan a pasal bail a chhuak a nih chuan a fanu nen dinhmun derthawng takah an ding a ni, a ti a. Chutia hrem lo a chhuak chu sawiselna a nasat em bawk avangin Aliai chu man nawn leh a ni a, tunah hian police in an la kawl mek ni a hriat niin Rukiei lawyer chuan thuneitute chu hremna na tak pe turin a phut a ni.